Awle, hei kan lo lang leh ta hlawl mai. Zopui channel min lo hlut a, a a za a sang a sing telin in lo thlir a, ngaihnawm in ti tlang a ni tih kan hria a. Zainah pawh hian Mizo khawvela infiamna football leh volleyball huanga a thawm nei lian tak mai, mahse mi inngaitlawm leh mi biru ni bawk si e Pu Jero Dailova a hun laia Mizo khawvela Mizo Maradona An tih kha. Kan han kawm thei tur che hi Pu Ro kan lawm khawp mai a. Kei pawh ka lawm. Ah, hetiang kan han hmachhawn na kan han kawm thei tur che hi ah ka inchhuang hle a ni tih kha ah hmasa in ka han sawi duh a. Tichuan ni e, i hun lai khan Mizo khawvelah Mizo Maradona an tih khawpa hming nei ah thawm nei lian mei piah lamah sul hnu leh hmingthatna nei thangchhuah pa tih ang hial khawpa an sawi kha i ni a, i pian leh murna, i seilenna te min hrilh thei ngem aw? Hrilh thei e. Hei, hetia kan han inkawm hi phu lo ka inti hle mai a. A lehlamah chuan a zahthlak pawh ka ti a, chutia nih mek laiin min zawh tak an chuan ka pian leh murna hi Champhai kianga khawbung North Khawbung an tih khi khiti lai khi ka pianna hmun a nia North Khawbung hi Sangkhat zakua 65 October ni 20 hi ka pian hun a ni. Aw, a ni maw? Umm e, nia. Tichuan, chu chu i pian kum leh i pian na, i seilenna lo lo ni ta se la. Tin, football khawvela hetia hming rawn nei tura ih i rawn chawr chhuahna hi khawi lai hmun nge chu North khawbungah chuan Em mi bul i tan tih lai kha hriat ka va tluh duh ve. A ni lo ve, North Khawbung ni lo ve. Mizoram buai khan North Khawbung khi a mihring chenga te kha bul deuh an kan sawi nga. Mihring chenga te kha bawng khalin Vai sipai ho khan an khalh chhuak a, tichuanin an veng bet tlat a, sipai dang khan biakinn chiah zuhin an hal kang ta a. Tichuanin hak lai nen chiah ka nu leh ka pa te hian min lo chhuahpui a, a hma chuan hei ro dai lo a tia min lo phuahna chhan hi Hosa lo inti ve ni. Kan ro hi a dai mai mai tawh dawn lo tih kha chapo takin an lo phuah ve a ni ka hming hi an lo sa ve ni. Tichuanin leilam thil takin tichuan khatia halkan a lo nih kha chuanin ran vulh chiah kha an lo nei ta. Chu ran vulh an silai neih te lah kha an lo laksak vek bawk sia, an lo khawm vek bawk sia. Tichuan, buh ṭin khat duli a man laiin cheng 300 te kha ulhbun te kha a lo nia, silai pahnih hian lo laksak a ni. Tichuanin ranvulh tihchhiat theih lo kha Sepui nufa hi cheng 75 in an hralh a, hralh thlan inti hle a ni. Chuti ang te te hmang chuan min lo enkawl ta. Tichuan. Khaw tam tak awm a kha enkawl a buaithlak an tia, khua khan lo sawi khawm ta a ni, India sorkar khan. Tichuanin khaw bung te, ngur te, khi ti lai chheh vel a khi tlangsam tih vel te i Zote ah khan an lo khawm ta. Ruping tih zawng khanin sawi khawmna kha Ruping hmun tih khan hming an lo vuah a. Tichuan ka pa kha mnf party tana mnf mnf volunteer sipai tan khan a lo tangkai ve deuh pawh ni mahna a awm tha ngam ta lova a ral lah chuanin Burma ram si Ngente ah lo pempui ta a min lo pempui ta a ni. Ngente khua chu Mizo khawvelah kan hriat theihna atana Hla phuah thiam pi hmuak hian tih. A, lo leng rawh u, bal ka chhum a, rawn ei rawh u tih te, mai ka chhum a, lo ei rawh u tih te, hla in a phuah nghal zel a, thangthar ten hla phuah tur an nei lo vang. An tia, an that ngam si lo a, a thlan an lai ta, a nung chungin an phum a, chhangfun pasarih an phum chih ta, darkhuang nen ni sarih hi a. A chaw ei chhung zawng kha chu a chhang fun ei chhung zawng kha chu darkhuang kha a vaw ri e tih hi thanthu anga an sawi thin a hi. Ngente khua hmun tlang khi a nia. Chuti lai Ngente khuaah chuan Burma ram Tedim District si ah khian Tiau kam si ah khian ngur ral mai a nia. Ngur nena inramri Tiau hian a dang a ni mai a. Khiti lamah chuan zilhri an la ti ta maw? Chuti lai Ngente khua hmunah chuan Min pempui ta a ni. Tichuan kan sawi zel anga chu Burma ramah chuanin Ngente khuah chuan school min kaltir ta. Hei a fapa phei chu Pu Siama an ti a, Pu Siama chu pastor a nia, Rihkhawdar pastor ah pawh hianin a rawn tang tawh maw? Rihkhawdar rih leh ui kan tihna hmunah hian. Tichuanin A pa chu zakang lo a ni, kan zirtirtu a ni. Football ka intanna ka sawi lut tawh dawn chu i zawhna point a kha. Tah chuanin Pu Zakang Loa chu kan zirtirtu a nia, pawl thum pawl li vel kan zir lai hian sikulah min riahpui ta. Tichuanin zan dar sarihah sikul thlen vek tur a tia, darkar khat sikul Lehkha min zirtir a, dar riatah chuan mu chhuak lo mah ila, mu vek ro a ti a, a thawm leh che awm reng reng kha chuanin tawng ri awm chuan min hrem nghal zel bawk sia. Tumah mengrei ngam kha kan awm ta lo ni. Khua var te chuan hui sil a ham a, tichuan field ah kal vek tur a ti a kan kal a, exer min han lakpui ta thiam ang tawk khan tichuanin football kan han khel ta leh. Hetia a ball rawn thlawk sang deuh a heta ngaih tul hunah khanin ball a kal mar deuh a kan het ngam loh chuan i lu kha eng atan nge i hman dawn tia whistle kha a keng bawr tiang a kengah lu a rawn vu a ni pawng khawpin tichuanin ke a pet tur vei zawnga pet tura kha Ding zawnga kan rem mang lo a kan lo tih chuan i ke kha tlanna tur chu mi hman dawn a tia chawn tia khan a rawn vaw bawk sia. Vei zawnga pe tura kha ding zawnga tih chuan chutiang chu a ni bawk sia. Ding zawnga pe tur kha vei zawnga vei khawr deuhin a lo tih chuan tikhan a rawn vaw zel bawk sia. Chuvang chuan tisual mai la pawi a ti lo zawk a, ding lam leh vei lam thiam tur leh lu hmang thiam tur khanin mi zirtir tawp mai a ni. Chutiang chuanin football kha bul kan tanna chu chutiang chuanin kan zirtirtu Zakang lo hian lehkha zirna kawng chauh ni loin infiamna lam thiam tur khan min ti a. Chutiang na nana chu Primary school sport ah khanin district pakhatah khan kan champion fo mai a ni. Chu chu football la bul ah Tanna zinga ka lo tel ve dan chu a ni. Chutih hun lai chuan kum engzat mi vel nge i niang? Kum 11 chho vel ka niang. Pawl thum pawl li kan zir lai kha maw? A nih chuan nia, chutia kum sawm, 11 bawr vel nia tu football khawvela i lo hming rawn Chher chhuah theihna tur atana i football zin kawng chu Myanmar ram atangin i tan tihna a ni a. Tichuanin nia chu thununna khauh tak hnuaiah chutiang ang chuan Mizoram football khua a lo rei a, Mizoram football kai hruaitu tur kha chutiang chuan i rawn chawr chhuahna chu chu lai chu a nia, i ngaihsan awm hle mai. Tichuan ni e, a nih leh chutiang anga in ke te in lu te a hmang thiam tura in a lo zirtir che u leh a lo kaihhruaina kha chu a takin nangmah ah hian a lo thleng niin keimah ngei pawhin ka mitin a lo hmu che hun lai khan maw? Tichuan a nih leh nia football huangah hian i ti phawt tiang enge i ding i ke ding lam nge i hman thiam a i vei lam? Aaa ka hman thiam dan zawk hi min Kan team min zirtu te hian lehlam ina a kan intum dawn si a, ani hi engtinge kan check thei ang tih zawnga an lo study hian. Ka ding zawng leh ka vei zawng kha ka hman thiam lam hi an hre thei lo a. Ka hmang thiam kawp tihna a nih chu. Penalty han pet dawn meuh hi chuan ka ding zawng hi ka thlang deuh a ni penalty ah hi chuan. Mahse ka pet goal zawng zawng hi i a eng zawngin nge a pet goal tam min ti ta sela ka vei zawng hianin goal hi ka pet goal tam zawk ang. Khelh pangngai ah maw? Tichuan a nih leh hei nia ka tawng i huat thu ni lo sela palian lem lo a a buk te chuan in rit viau a ni maithei a tun hunah chuan. Mahse, a hun laia a khatiang taka football khawvela hming rawn nei si, pa sang lem lo tak si, nang aia lian leh sang zawk tena van lam atanga football hetia a rawn tla thla, hetia han zuana han het turah khan Nang aia football an het hmasak loh thin zia te kha kan hria kha kan hmu kha nia maw? Kha kha khatiang anga i tal thin lai khan engtiang vel hi nge hetia football het tura i zuang thei nia i inhria? A ka zuan tlangpuia hi a tehtu ten an lo sawi dan hi chuanin A van vawr zawnga a zuan san zawng a lo ngaih a, ka zuan dan tlangpui hi a ni hi chu englai pawh hianin awm hmunah pawh fit thum hi chu a zuang kang tih hi min a min lo thlir ve dan a nia. Timing hi ka hria i ka van nei a, a chhan chu i kan min zirtirtu kha tha em a, tichuan keimah pawn ka hmang bawk a, lei kawng chen vel hian An lai khuar ta. Chuta tanga awm hmuna zuan chhuah khang te kha min lo zirtir tlat mai ni. A hun lai khawvelah maw? Tichuanin han sawi zel tak an chuan keimah hi pumraw lian lo ka nia. Burma ramah khan feet li leh inches riat hnuai lampang Competition te kha awm ta a ni. Tichuanin tunlai hming lam ang ni ta se, block an tia, tunlai hming lam ang ni se, zone kan tih ang hi. Chutah chuan zone ah chuanin kan han khel ta. Tichuanin kawl chuan luzui an tia, selection sap in an tih hi. Selection khan nei ta. Defender tha team tina mi khan la ta 2 khat. Pakhat tih te, select loh team te pawh kha tam tak an ni zel ta a ni. Tichuan midfielder tha te, forward tha te, keeper tha te tikhan 24 khan thlang ta. Chu chu min zirtir ta. Tichuanin chu mi hnuah i heti laiah block khati lai block ka khel team ho kha i heng zone kan tih ang chi hi selection team tin mi khan nei ta. Chutah chuanin team champion a kha Ai aw kal mai thei kha a ni lo. An thlang leh ta a, chutiang bawk chuan midfielder tha, forward tha, striker tha, hetah defender tha, keeper tha kha an thlang leh ta. Tichuan district ah a lut ta a, tichuanin Burma ramah hianin district pakua a awm ta a ni. District tin atang khan an thlang khawm leh ta a mi 24. Tichuanin. Chin Hills ai awh kha ni tawh a ni. Chutah chuanin ka lo tel ve ta zel a ni chu. State pakhat ai awh. Aw. Chin State ai awh. Chin State ai awhin Renguna khelh tur kha a nia. Chutiangah chuanin kan lo khel chho ve a, hei a hming pawh han sawi ta ila Chin State ai awha Khelah hian Mizo kha pahnih chiah kan awm a, Nunmawia nia tunah hian USA a awm ta nghe nghe a maw? Hemi mahni lawkah an inkahna Haimual khua hi a nia maw? Haimual khaw chhuak hi a nia. Ania, Pu Nunmawia pawh chuan kan channel te pawh hi a lo en ang a, i sul hnu te leh i thawm neih dan te leh i lo I viak that zia te pawh kan tih ang chu a lo thlir ve ngei turah ngai ta ila. Tichuan nia chu i lakah chuan palian leh Mizo pasang tak tak te pawh an thang tlawm tihna a ni ber a, i chhuan awm hle mai. Tichuanin nia mi kei hi ka han insawi lawk anga hei Mizo Maradona kha kan han kawm che kha a nia. Kei pawh hi ropui ve deuh mai ka nia, ka han sawi teh ang. Aw, ngaihthlak a chak awm ve. A, a hun lai hian i Brazil Ronaldo tih kha ka ni ve a maw? Aw, aa a niang. Kha lai kha vawikhat chu Tahan ah khian ei cinema hall ah ei Maradona te hun lai ei Ronaldo te hun lai khan. Aw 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 Brazil Ronaldo kha maw? Ronaldo paliana te hun lai kha. A lar lai hun kha maw? Aw tah chuan ka thenawm pa nen ah inkhel kan vaw en a. Kan thenawm pa hian Ronaldo i ang min ti teh fo mai a, patlinga pumpa hmaichhanah vawi hnih vawi thum lai mai Ronaldo i ang min ti avang chuan a lawma ngawih ve mai piah lamah khan Ronaldo i ang min tih chhan kha hriat kan tum ta. Thenawm pa patlinga pumpa zantin kan inzui chhuak a. Ronaldo chu kan en thin tak a, Ronaldo ai ang tih hi min tih dan a nia ka lo lawm viau mai thin tak a, enge maw chu ti teh reng a Ronaldo ai ang min tih leh ka ti a, ani pawh chuan hreh deuh tak mai hian a thenawm pa eng dang a ni lo, Ronaldo ai ang ka tih chhan chu. I hmuiin i ha tuam zo lo a ni a ti mai chu a hmuiin a ha tuam zawh loh avanga a rawn tawi ang mi an tih chu ka check dawn che ni ka tan mai deuh kha chu ka ngam si lo a a ni thei chiah bawk si lo aw. Football zawnga ang nge maw tih dawn mahna ka lai thei lo. Aw chutiang ang chuan mi hian a hun laia film star tu emaw Mi ropui tu emaw han ang han nih te kha nuam kan lo ti ve a, va hret va hriat chian kha tum lem lo kher ila, ka che tha kha ni ve mai tur a, aw mahse nia chung chu kan sawi tel chhan chu nia zaninah hian a hun laia ah Ronaldo paliana Brazil forward tha leh Argentina ah Football hmingthang Maradona kha kan han titi dun thei hi a man a tam ang aw ka ti a. Thil man tam tak a ni maw? A sumin a lei zawh loh i ti tiang aw. Sum leh rangkachak in a lei zawh loh hial kan intawng ah ka ngai a, ka lawm khawp mai a. Tichuanin nia Pu Chhanhmanni khan amah Pu Roa hi niin ka hria. Enge ni kha thil a tuan that zia engti nge tuten nge an sawi tih kha? Khami sawitute kha chu Pu Lalkai leh Pu Thanghrima te khan an sawi a, mahse in an sawi tih piah lam khan a eng lai takah kha ngei tuan that zia i lo hming than ve na hrim hrim a kha han mahni han insawi mai kha a pawi a mi? Tlang a Mizo nia a sawi lai khan ka rawn lut leh lawk ang a, kha thil an sawi kha ka hre thin tak a maw khua te an nia, tunah pawh hian hei kan khua an la an dam a, hei an la awm ve a, chu mite chuan Mizoram ai tlak thlak hma Burma ram a bikin Hualngo tlang dung leh khing ah Muchhip bul velah khian ni awm tak a ni, i han che tha viau ni turin kan hria. Football huang kha chu ni chiah lo na, khalai kha nia Pu Chhana zawhna kha min han chhan sak thei lawk em aw? A ni maw? Nia, thil mahni han insawi te nuam lo va, min zawh tak an chuan sawi loh lah chu a theih bawk si lo va. A nia, zawhna nia, i Kan zawh loh te chuan i sawi duh pawh ka ring chiah lo va. Min an lo sawi tak an chuan a hmutu ten min hmutu ten an lo sawi chhuah miau a, hriat in lo chak miau bawk si kha chuanin sawi loh kha theih lo va. Sangkhat zakua 88 chutah chuan kum 24 ka nia. Kan inkhelh tui vang lai te pawh kha nia Aizawl atanga Khanin khimi Burma ram Muchhip an tih rawngbawlna pawh Pi Darman tena an hman Muchhip leh Vanpek tlang an tih chu mual inzawm deuh hi a nia. Chuti lai ramah chuanin Pu Thanghrima te hianin bawng an nei ni. An bawng neih dana pawh kha an sawi a ni. Tichuanin an kan nu rawn chhawm hi a nia bawng I la rawn chhawm a, tichuan no pahnih a nei tawh a, chu chu khu chhung hi an la lut reng reng lo mai a, kan rul rawn neih hi a ni mai a, tichuan an ti ropui mai si a, sawl hi kan tih chuanin sazuk rual ang deuh hi an nia, mihring thawm ri ral atang an hriat pawn mual khat an liam zel mai si a, chu chu rul rawn neih hetia neih reng ai te chuanin an ti a. Chutih lai hun chuanin bawngpui pakhat kha Burma cheng sang nga nia, 2000 in lei ro a man chan ve in. Amaherawh chu kan hmuang cheu a saw saw kan tih chuanin raltang thawm nei miah lo kan veng a, saw saw nia kan tih chuan in hming a ni tawh mai. In ngam leh bei ula, in hlawhchham a, in man ta lo a nih pawhin in chawi bel ni tawh mai 2000 min pe ula, in chawi thawn ni mai min ti. Chu chu ka thianpa U Kapa khanin i ngam em? Mi ti a, nang chuan i theih mai hi ka ring a, min fuih a, min fuih pawrh ve ni. Tichuan kei lah kha la tleirawl inring tawkna nen khanin a, u zawk hi nia, thai tih te chuanin a thei mai dawn lo mi ka tih pek a, rang mang kheng khanin a pawisa kha phawrh ta, umm kan bei ang a ti a, a chhan chu A engama hma khan kan tih hlawhtlin vaih chuanin cheng 2000 zanga kha kan hlep sa dawn a, ranpui pakhat 5000 nih laia 2000 zanga chu u ve ṭeuh ṭawlh tak a ni hun lai chuan maw? Tichuanin le a zing lama indawr kha kan nia a chawfun meuh khan an bei chho ta a ni. Kal lama khanin ran khan zawng zawngah khanin thang kan kam ta le. Tichuanin sawti lai an tla ngei dawn a an ti a, an tla an va veh phei ta thawm nei awi miah lo kan ti a, tawng rik awi lo kan ti a, tawng ri khan hriat tlat avang khan tichuanin kan va ve ta saw saw nia ti a, mi an kawh hmuh ta a ni. Tichuanin le ka va zim ta, thangah chuanin um awh tum khan um awk thei ta lo a. Eng emaw deuh thawm ri leh eng emaw a nih chuan mual khat khan liam zel sia. Tichuanin khalh kual ngat ngat a, tichuan awk thei lo thang khan lo hre ve bawk sia. Ni hnih kan bei tawh a, tichuanin a ni thumnaah chuanin umm eng pawh ni se vawiin chu ah hlawhchham tum tawh lo mai u thang an hre bawk sia. Tichuanin hetah khawchhungah Khalh luh kan tum mai dawn nia ka ti a, lo tha rawn khaw mawng khi right terrace hmun deuh a nia, kawlh zau deuh hlek kha a nia. Tichuanin zim tha ta le, tichuanin a i he tilai hi ka rawn zim kual e, inah lo zu haw ula ka rawn khalh haw mai dawn nia ka ti a, tlan khalh ta zar zar mai a ni. Tichuan khaw chhuah chuan ka um lut ta, lo tha rawn khaw mawng kawlh lai chuanin a han. Um tak tak mai le, meiah ka va vuan ta. Tichuanin le, mi si ka tum a ni lah in. A, mi rawn pui mai teuh ka ti a, nichina a tuan that zia tih rawn sawi chhuaktu Lalkai leh Pu Thanhrima chu. Tichuanin u Kapa ka thianpa nen chuan an pathum khan min en ran mai a, min rawn pui ta che u ka ti a, a. Kha sik che tum a, kan pui ngam che hleinem i tih ting ti mai rawn tia. A, chutia nih chuan tih tia tih tur a nih mahnak chuan ka tia. A mei a, ka kut khat a ka vuan kan vir kual zak zak mai kha. Ka kut hnin kan vuan ta le mei kha le. A, Raiters hmun deuh kha a ni bawk a, bial tlangah khan kan theh dawr mai a. A, bawngpui chu tlu ta, a khel kha awp a pelh ta. Tho thei ta lo aw a ti a, bawk chu tih va ngaihna rek lo aw a ti leh thin a, an tho dawn tal fut fut a, tho hlei thei ta lo khel a pet miau vang khan kan ser ta ringawt mai a, kg khat kha Cheng 15 in min khawngaih lei sak lo ka ti, kan ser ta maw? Chuti vel chu aniang a, an lo sawi uar ve deuh ni a. Cheng 15 ni chu in leina man pawh chu a daih lo hle ni maw? A daih lo. Nia, a daih loh lam kha chu a enga pawh lo ni sela, sanga man kha 2000 a man theih leh lei man theih loh chuan chawi thlawn. Chawi thlawn. Chumi lei tura han duhtu kha chuan a ring tawk hle che tihna a nia. Sakhi leh sazuk e khi kan ti a, an liam anga han liam duak mai, mual han pel duai huk mai thin. I han um a, i han phar vel kha chu Burma Mizo tawng takin i lim kha ni ber a maw? Ni ber mai. A lim kha ni lim kha ni ringawt mai a. Ka mitthla dan te chuan sakawr pate kha i ni ringawt mai ni. Vet vet mai dawn a, chutiang chuanin bawng mai a i han vuan a, i han. theh thlu lai kha chu a ropui ka ti a, hei Labuii pa hian nia a sawi thin a, tunah pawh hian a taka hmutute kan khua leh tuiah hian an la awm a ni tih te kha ka han sawi duh a. Tichuan ni e, chu chu kum engzat maw chu tih lai vel chuan i nih 24 24 a nia a. Tha rual awm pawh i ni a, tichuanin i chak zia te pawh hi khatia i tuan that zia bakah khan i rit lak te pawh hi i chak viau niin i ka lo hria a. Tichuan a nih leh khatia nia in hun laiin chutia ka hriat danah che chuan thing zei te kha in pu thin ni. Pu ve thin bawk e a. Tikhanin kawrte rum a mi thing kha an zai a, mi in mahni in chat tur te a lo ni bawk a, thingtlangah kan awm a, tichuan an zai thlak hlim a kha a, keimah hi palian ka ni lo va, feet nga leh inches hnih chauh hi ka nia, ka san zawng hi, amaherawh chu han insawi ta ila, chaw hi ka heh kei chu, Mizo buh. Dut no hnih hi ka chaw ei ret pangai nia. I duh tawka chaw ei tui pangai chuan no hnih leh chan ve ang vel hi ka puar mang e kan ti a. Marawh chu ei pangai puar pangai ang ngai hi chuan no hnih hi ka ret hi a ni reng reng a maw. I ka chaw heh zawnga hi maw. Tichuanin ka pasang lo tih ka sawi lan duh kher a chu thingzai hi Keini thingtlangah hi chuanin fit 12 a nia. Kawlphai lamah chuanin tlawn khat an ti 18 a ni ta maw? Thingtlang hemi Chin Hills te heng Mizoram angah hi chuanin fit 12 hi i thing sei zawng a ni ta. Kawr rem lo angah thing zaina hmun rem lo anga chho zawng te a han pu tur hi chuan a hmawr leh a hmawra kha pasang deuh vina a A hawlh phak loh tur, thil a han sut phak loh tur a khah kei ni patawiah chuan a su pakhat thin ni. Chu chu a hahthlak leh zualna kha a nia maw? Tah chuanin thingzaia hi mi ina char char tin pakhat te kawng rem lova an put laiin kei chuan char tin pathum te a thing a zirin pali te zaithlak hlim hi Chho zawngin ka pu ta thin a, chu chu a niang an han sawi ve deuh thin nia. Nichinah khanin khami bawngpui tlan lai a mei i man a kha i theh chho thei khanin i te lo i pumrua tehna a i tha chu te lo hle a ni tih kha tun i rawn sawi ah pawh khanin mihring hi Heti han thlir ai hianin fuat nei hi kan lo awm ve thin a, a mi bik ve tak chu i ni ve deuh reng reng ang chu. Ni e, ni e, tin nia khalaiah khan. Tin rethei lutuk, rethei lutuk kan nih avangin ka rual el ve a, tichuanin zingah hianin chu naupan lai atanga Primary kan nih lai tang discipline hnuaia lo awm chho ngar ngar ka nia, ka pa discipline hian a bawk a, tichuanin khua var hi chuanin ka mu tawh ngai lo, thaw a exer lak hi a nia, tichuanin football te pawh lo khel chho zel duh tur ka nih avang khan inthlah dah hi ka nei lo, heti laiah aw ka nun hrim hrim a hi. I mi in thla hnih exer ka la tih vel te hi chu i nau ka ti ve a ni. Tournament dawna thla hnih thla thum exer ka la tih hi chu ka nui a za tlat. Kum tluan hian kum 37 ka nih thleng khanin team 28 ah khanin top scorer ka la ni tlat a. Kum 37 ka nih thleng hian fa panga ka neih hnuah. Chu mi inkar zawng primary school ka kal leh kha mi inkarah khan inthlah dah ka nei lo. Exer hi englai pawn ka la. I inthlah dah nilenga thlan tla lova i awm mai mai nilen hi ka nei ngai lo. Tichuan chaw hi ka ei tha a, a han insawi ta ila hei I Zokhawtharah pawh hianin hmuh hi an awm a ni. I heti lai Chin Hills a kan inkhelh laia a tournament vawi khatah khing Palinga te ho a. He tilai a u Thaliana te ho min hmuh hi an la awm nual a ni. Chuti laiah chuanin anmahni khawfi lah ngei a nia, tournament vawi khatah hian vawi 70 goal ka shoot a, vawi 15 goal a, vawi khat keeper in a lo man ve a, vawi khat goal bar a fuh a, vawi 15 goal a ni. Chuti lai hun chuanin Kan min bawl ve deuh bawk a maw? Nula hmel tha ve deuh mai kha kan riahkhawmna inah khan an nei a. A hming pawh sawi ta mai mai la, thil sual a ni viau lo tur a ngai la, sin te i an tia. An chheh vel nula hmel tha ve kha a nia, mi an bawl ve deuh bawk nen. Khawi maw? A, i tlan chak dan te, tin intluk pawha rang taka inthawh leh dan leh engemaw te hi an tia. A, underpin i hak maw min tia ha e ka tia. I nge ni underpin ka hak leh hak lo te min zawh, nula rimna leh nghal. Hei nula te pawn awm ve bawk hi ka tia. A, khawngaih takin chiang deuh maia Berjei kan duan tia ka kekawr tlawn kha min phelh tir ta. Kei lah pek chuan aw le ka ti ve mai a, ka mal ti hian kan ti sek ta, Saihlum an val a, ka mal ti sek ah khan ka khup leh heti lam ding lam side leh vei lam side khup heti laia ti rawn awm, heti lai kan sang sek, heti lai khuarah hianin Saihlum an dah a, ti hian kan then kan then a, vawi engzat pawh then mai la a tla lo reng reng. A lungsawn thei lo nih chu, Seihlum chu lei a tla thei lo. A ti i ka mal ti hrawl a khan a khuap tlat a. Khatia kan sang sek a kha heti lai khuarah khanin Seihlum kha a che lo chuan a awm chu ka ti lo a che mahse a lungsawn lo, lei a tla lo. Vawi sawm pawh ti hian khai khai mai ila a tla lo reng reng. Ding lovin. Ding lovin. Ding lovin hetia thu si khan hetia kan ti sek kha heti lai khuarah hian Saihlum kha aw a ka sep pawn a tla chuang lo. Chutiang chuan ka tihrawl hi a awm a. Tichuanin keini hun lai te chuanin chaw sing an tia football i enge ni Football boot a kha a hma lam ke li a hnung lam ke artui pahnih a hnuai silver kha a nia chaw sing hun lai kha a nia maw aw kha anga kan han inkhel min han tum lui a ka mal emaw an han chhuih lui pawh hian ka tlan hian va hlah lo reng reng ka sil lo chu han ngaihtuah ula chutiang anga chawlh awl awm lo a kum sawm tel exer la. Khatiang ka hrisel bawk sia Pathian zara. Kan dam lo thut mai chu khi a la dam reng a, i Pu Khuangbuala khawthlirah khian in a awm a. Kan dam lo thut mai kha min injection dawn a, syringe hi ka taksa lut thei lo vawi thum a kawi. Hriau a kawi. Hriau a kawi. Tichuan i tang a ni lo maw tia tang nang ka ti bawk sia. Tichuanin tuilum nen khan engemaw ti ti khanin a ti a tia tikhanin an ti an tia a vawi lina chuan a lut thei ta maw. Ka taksa kha a khal lutuk. A phiar duar duar. Chutiang chuan mihring taksa hi a lo awm thei tih kha i mi in an sawi a, kei chuan ka inhre vak chuang lo a, mahse khami an Jackson a kan dam lo thut min Jackson lut thei ta lo a kha, khata tang khan aw i taksa hi a phiar lutuk an lo tia kha i ka pawm ve ta chauh a ni. A nih chu, chutia nih chuan chu i taksa ah chuan chutiang anga helaia khup leh malte tihrawl inkara saihlum han dah a tla thei lo khawpa chutiang anga han awm tur chuan i taksa kha hmuhnawm ve hrim hrim tihna a nih chu. Tun ang hian ka dul a kiar lo va, underpen leh tawnzau bah nena ka awm hi Min en zui lo hi mian tlem khawp mai. Tichuan ruaka ka awm hi i mihring hrim hrim hian hmel hriat lo pawh hian in tawk mai la an rawn hawi let deuh zel a ni. Nia. Mak an ti a, i ti mai ang. Ka dul a la kiar si lo a, ka dul hi a phiar deuh faih mai a, dul kawl tuna. fighting a mi ho ang hian ih ka dul hi a inthen tlat mai a, tichuan ka tai a fek a, exer la nana nana chu ka ban vel hi hetia ka tih hian hei tunah pawh hian kawr hi ka hak thuahna tunah pawh hianin ka ban lampangah hian ka kut zungpui hian ka koki hi a dek pha lo hrim hrim heti laia Ti mum hian a do tlat a, i mahni tawkah ka pian a nalh ve anih chu, kan infak anih chu. Ni e, nia khati hun lai vel kha chuan nia Hualngo tlang tluana tlangval lak mi insum thei. A chu te chu sawi chi ta lo le. Thatho, thatho bawk si maw, thatho bawk si tichuan A khabe siap sep te pawh kha i thiam ve pakhat er a niin ka hria. Nia kha lampang eng emaw thu leh hla huang te chu kan la sawi leh turah pawh ngai ta ila. Nichinah khanin thil kan zawh kir leh duh lawk te chu hetia i lu a football i tauh hian vawi eng zat vel nge hetia tla lo a i han sep theih kan ti dawn nge nia i Lu a het. Lu a het. Zak zak khan vawi engzat vel nge i tih theih a i inrin? Lu a hel hian, lu a tauh hian ball tla lo hianin field puitling i a hi lu ringawt hian tla lovin ka hel kual thei a. Tichuanin ball hi ka awm leh Ka mal leh ka ke tiam hian tla miah lo hian min an chhiar peih tawk thleng hi ball tla lo in ka sawi. Tla miah lo hianin an chhiar peih tawk thleng hi ka sep thei a, an in pawt a vawi khat chu vawi sangthum a sep thei ang an ti a, sep thei awm lo em mai an ti a. Tichuan an chhiar ta, an in board miau sia, cheng sanga khang lai cheng sanga chu tlap tam ve deuh mai nia, an in board ta. Chu na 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 chu min rawn sawm ta kha. A chang zawk zawkin i cheng sang thum an chang a, nangin sang hnih hlawng a, a chawi zawk zawk chu a chawi ni tawp mai sang nga kha an ti a, a kei pek lah chuanin khang hun lai sang hnih te kha chu hlu ve maw tichuanin a heti ringawt chuan a dik bik hleinem sport dress hi a ngai ve alawm ka ti a. Tichuanin sport dress khanin football boot nen tikhan football khelh tur ang chiah khan kan in dress ve ta, kan sep ta. Vawi sang nga an chhiar a, tichuanin an chhiar peih tawh lo va, a nileng pawhin sep ta sep peih phawt chuan nileng pawhin tla loin a sep thei dawn ni hian tia maw? Tichuanin cheng sang hnih kha ka hlawh ve ta, tichuanin a sep thei lo ang. A tia khanin a chawi ta, a sep thei ang titu khan sang thum a hlawh maw? Nia, i ropui vet vet hle mai chu. Tun ang hun, tun ang hian mobile phone te awm ni se chuan a. Chu chumi hmang chuan i thiam i theihna i han ti lang vel lai te kha han dah chhuah a chak awm hle mai maw? Nia, Ni e. Tichuanin chu chu nia football huang ni hrih phawt ta se la, football ni lo, volleyball angah te hian pawh khan i chet tha viau tih piah lamah ah hei hi ka naute, ka khua leh tuite nia, ka chher chhuah te an nia tia Mizoram football ah Football ka han tih volleyball anga mi lar rawn ni ta ang te pawh hi sawi te kha awm angin ka hria. Tin, nia nangmah hrim hrim hian volleyball kha i ti ve viauin ka hria. Khati lai vel kha i theihna te, volleyball ah hian i theihna te leh i tangkaina te kha min hrilh thei em aw? Nia, volleyball leh football hi ka game khelh an nia. Volleyball hi nia setter thin kha ka nia. Tichuan a vuak lampang hi chu ka ruang hian a tlin lo va. Tichuanin amaherawh chu fit thum vel zuang ve thin na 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 chu hetah kut an phar chhoh ve bawk chuan keimah i fit nga leh inches hnih vel ka lo nia. Ngun tan thleng vel chuan lawrh ve a. Mahse mi tan block kha a nuam a. Chuvang chuanin a tla chhar ti mai ila defense ah hian ka tang deuh ber thin a, setter kha ka nia. Amaherawhchu eng emaw in draw point leh thil eng emaw a he tilai a service zawnga rotation a lo nia. Service lam a ka awm hianin ka van neih chang hi chuanin vawi sawma vawi sarih ang hi chu net ka service hi net a va fuh chiah si in bang liam hian i vawi sawma vawi sarih ang vel hi chu ka ti ve thei a. Chu chu mi ina volleyball a min sawi larna kha a nia maw? A chhan chu ball vuak dan tawk leh ball mum a mawng a pawng zawna vuakin chutin a kal a, a chunga vuakin chutin a kal a, a hnuai dawma chuti chuan a kal a, tichuan a zat ve a vuakin chuti chuan a vir deuhin a kal a tih ang chi kha ball then dana hi Ka zir nasa em em mai ni, football pawh volleyball pawh. Aw chu chu mi ina an guide an hrilh che ni lovin Aw keimah in i zawng chhuak ve tawp. Ka zawng tawp. Chu ka football zir dan chutiang anga striker ka nih a, ka pet goal thin dan ang te hi pawh hi a nihna takah chuan Kan zirtirtute coach hi coach hnuaiah hian Burma ramah khanin sawm pakhat hnuaiah hian ka khel ve hman a maw? Chu mi min zirtir mah lova keimah a ka zawn chhuah thil a chu. Tunlai thangthar te pawh hian ti se he channel lo thlirtute hianin copy ve se ka duh a. Tihianin thing Chawn tiat vela hi ban hi fit hnih leh a chanve fit thum inkar vela sang hian i ka phun a, ka suih zum kher a ni. Fit ruk danah ka phun ta, 15 te hi ka phun tlar ta, meter 20 vela hi full speed lakna tur hi chutiang anga thui chuan kan ti a, tichuan target a kha i fit phek a hi. Kan han phut ta, goal ban a i fit riat a sang a nia, one two three kan ziak ta a ni. Tichuanin chu chu vei zawng ringawt a bum phei a, tichuan full speed meter 20 vel lak a, tlan chak lai berah kha target one two three kha pet per tum khan number ka ziah kha ka bei ta thin a ni. Tichuanin vei zawng ringawt te, ding zawng ringawt ten tichuanin chu chu mihring angah thingpun kha kan ngai a, ka suih zum kher na chhan chu intih palh a, nak vel emaw, mal vel emaw, eng emaw tluk palh pawh a min lo chhun a, hliam tawk ngei ngei turin hlauhawm maw? Kha thingphuna kha mihring angah ka ngai nih chu. 15 vel chutianga dai miah lova. Vei zawng ringawt, ding zawng ringawt a kan bum theih tawh a, i full speed lak a chu target tlan chak lai berah rin kan nei ka nei ta. Chu mi a thlen rual chiah a laklawh nei miah lova va pet per pawp tur chuan thing phun pakhat pet per pawh harh a, a number kher a kha kha mi target nei a va pet per theih chuan Khatianga zir chhuak tawh tan chuanin mihring pahnih thum buma hi ke pahnih tawh dinglam leh veilam dai awi maw? Chutianga va bum phei hi mihring pahnih khat bum hi engah mah kan ngai tawh lo. Nervous hi a awm tawh lo. Chu chu tunlai thangthar football ngaina mite hian ti ve sela. Ngaina mite hian ti ve sela tih hi ka sawi tel duh a. Kha thingphun leh tlana kha coach te zirtir ni miah lo, nangmah idea. Aw, keimah idea ka ngaihtuah chhuah. Chumi a nih avang chuanin ka goal suh tawn hian risk in ka sut ngai lo a, fit 24 a zau a, keeper pakhat zawn lo va. Ball pet kha a nuam tawh lutuk, a awl tawh lutuk, kan hre lutuk. I hlah miah lo. Ka larna ve em em a mina an sawi a chu. Penalty ka pet a, goal ban a fuh ta tlat mai ni. Goal ban hi a dik lo ka tia ka complain hmak ngam. Ka complain a, ka complain kha an han pe a fit khatin a lo dik lo. A lo zim. Aw a lo zim. Fit khat khan zim lo se la, goal ban thawi fein a goal ang. Chutiang khawp chuan football ground leh football-a hi a neitu ka ni. Inti ngam khawpin keimah hianin a inthlunzawm tlat. A han infak ta mai ila, Lalpa chu ropui se la, tun ang lai khawvel ni se la, Ka inkhelh lai kha video lo lak zel ni ta se la, Messi hian rodai lo a tih dan a zir an ti ang. Lawnga ka tlan ai hian football solo ball ka khalh a, ka tlan hi ka chak zawk tlat a. Hetia tlan pangaia min um ve pham pangai ang hian ball nena ka tlan hi min um pha tlat lo. Chu chu i mi ina midang lam min tihna pawh kha niin ka hria maw? Keimah pawh mi bik ka intih ve na a nia. Tin, ka zir ang tluk hian mi hian zir se hi ka duh a. Tin, Thangthar te ka chah duh em em lai heti lai football kan han sawi ta chuan fin nga leh inches hnih chauh ka nia, ka huai a. Ka huai tlat avangin palian apiang hi tum nuam ka ti a. A chhan chu sawi ta tawng ila, a hming pawh sawi ta mai ila, thil sawi hrehawm viau pawh a ni lovang. Mizorama football-a milar ve, India team-a pawh lo tel ve tawh. Ramthleng Liana SDPO a pa chu i Minister Thansang kha a nia, a u nupui Makuka nupui phei chu Zaithiam Siluri kha a nia, chumi nau Ramthleng Liana phei chu fit ruk dawn thaw kha a nia, a chak zia phei chu a exer lak hi TMB ke pump puar motor ke lian pump puar hi kuntal khat a nia, hruina hlinga taiah Tihianin motor ke kha a hling bawk a, tlanpui thei nia. Chuti khawp a mit chak kha nia. Chu nena kan han intum te pawh hi Champhai eleven Champhai post hi a awm lai kha nia. Kan han intum te pawh kha a duh tawka tlan leh ka duh tawka ka tlan kha tlan chak lamah kan inang a ni. Mahse ka check theihna chhana chu A ke khai lai tak khan ka van nek hian a nak ruh no zawn tak kha ka dar in a chhun tawk chiah a. Hrehawm a ti lutuk. Na ti. Hrehawm a ti. Chu ka sawi duh lai chu football hi palian game a ni lo ka ti duh a. Pate game a nia. Volleyball erawh chu palian game a ni. Basketball te maw? Football erawh hi chu Mizo te hi pate hi lo insit suh se tih hi ka sawi duh a. Kei pawh fit nga leh inches hnih chauh ka nia. Palian apiang hi nuam, tum nuam ka ti a. A chhan chu an ke khai lai zelin nek ila. Tichuan kan dar leh an nak Ruhno hi a in i tawng tawk chiah a, an ke khai lai nek ila eng anga palian pawh hi an kat dawr dawr tho tho. Mi tam tak chuan mi pawhsawn chhiat laia football ringawt hi an en a, min tibuai theitu mihringa kha beih telna chang an hre tlat thin lo a, ball ringawt an en zel lo. Mihringa kha tum tel a ngai. Football kan tumna hi sawmah panga ni se, kan khingpui mihringa kha sawmah panga kan bei a ngai tih hi. An rilru an thluak an dah tel thin lo a, chu chu Mizo khawvelah hianin kan rilru a te ka tihna a nia. Chuvang chuanin ball ka chan tawh chuan ka mawng leh ka mal hi tawi hle mah se ball hi mihring heti lamah hian an awm a nih chuan ka vei zawng hian ka gat a, ka ding lamin ball ka khawih a. Nang hian min chuh dawn ta la, ka vei zawngin ball ka khawih a, ka mal leh ka mawngin nangma lam kha ka dip tlat a, min rawn nek chuanin wrong side a nia, foul a ni zel sia. Chungte pawh chu kan hre lo, ball kan guard na ngam lo lutuk. Ball pet ve duh si, tumna pawh be ball pet thei lo ina A team ka ni e, first team ka ni e tih te hi zahthlak ka ti a nia. Chuvang chuanin Football hianin dan a nei a, chu dan hmang chuan tum neiin chu hre kawp chuan football hi kan khel tur ni tih hi kei chu ka ngaihdan lian tak a nia tih lai te kha i kan sawi tel a nih chu. Khalaiah khanin i rilru chak deuh leh i practice ina A ken tel nia lo lang ta chu a ke khai lai tak kha a rang si a, kha mi kar kha i i check eng e, i teh fuh chiah a i nek ta thin tihna a nia. Ni ber. A pui ve hrim hrim a ni chu i rilru kha. A rilru a chak tel a ngai. I rilru a chak em a ni. Chuvangin thu ka sawi pawh hian chawpchilh idea inzirtir tawh loh, inzirtir piah lamah kan va tawn dan a zir a, chawpchilh idea hman tur tih hi ka tawngkam hi mi tam takin an la reng a ni. Chawpchilh idea tih hi maw? Coach te leh tuten emaw min zirtir tawh loh, kan va tawn atanga mahni pianpui thluak, chawpchilh a pianpui thluak finna. Khami hmang tur khan a pawimawh ta. Chu mi hmang thei tur chuan football hla ka phuah a, thiam tur chuan chak a ngai, chak tur chuan insum thei ngai ka tihna taka pawh kha a nia. Chuvangin a ko tlang e team tih hla ka phuah pawh khanin thiam tur chuan chak a ngai phawt, chak tur chuan insum thei ngai. Chu chu kan tlachham ta thin a ni. Thiam tur chuan kan chak phawt a ngai. Mi a fit loh chuan a chauh tlat zel chuan a thiamna a hmang thei lo va, chak a ngai phawt. Chak tur chuan insum thei a ngai. Khawi eng eng ah kan insum ang? Hmeichhiat mi panna te, ruihhlo ah te, inthlah dahna lakah te insum theih hi a ngai phawt hlawhtling tur chuan tih hi Mizo khawvelah ṭhangthar ten hria se hi ka duh tel. I ek kha i thil tih dan, i thil tum dan, i tum ruh dan maw? Khai football zin kawng kha a ngaihnawm min i nangmah a i theihna bakah ṭhangthar lo awm zel tur te tan zir tur, chhawp chhuah tur tum ruhna, taimakna, insum theihna, huaisenna. Tin, mahni taksa pawh intihrehawm a, chu thil ban han suih zum a, han phun a, chet sual palh lakah pawh mahni pawh min rawn sun thei chhun thei tur khawp a, i bei khan i thi leh thau seng tak tak khan i bei a, tichuan i hlawhtling thawkhat reng bawk a. Tichuanin chumi piah hretah chuan infiamna huangah hian hla te pawh kha eng emaw zat kha i phuah ni khan ka hria a, i hla phuah zinga pakhat ka hriat chu ka hre sual em aw ka hre lo va, a call dawn e tih kha Ma Enga khan a sa em kha? Umm, Ma Eng leh Vincy-a, Vincy-a khan original in a sa maw? Vincy-a nen kan sa dun a, tichuanin ka insikhen vawi kha i ka dap ta a niin i voice pangaiin maw? Tichuanin Ma eng khan a awt ta lutuk a, Ma eng hi thu leh hla ka lo zirtir, ka lo kaihhruai. Aw, a nuam awm vei ti rawh ka ti, a nuam awm vai a ti zel a. A chungte pawh chu ka lo zirtir a, ka lo kaihhruai. A lar hma atanga ka lo kaihhruai tawh a nih avang khan naute I anga ka lo en ve a ni pawn pu u ang tak tak mi en an nih avangin a ka pu lo hei chu ka awt em mai ka lo sa ve teng a tia kan sak ang che i sa thei dawn nih chuan a sa ve la mai lawm ka tia tichuan an sa ve a a duplicate deuhin tikhanin music video te TV ah te khan a rawn lang ta a duplicate zawk leh a thiam lo zawk kha. Mizo khawvel hian an rawn hre ta zawk a. Aw, Virsia nena kan sak te kha chu Aizawl lam mualah an han play pawh khan ah, aw hei tu phuah nge, tu te nge sa an han tia. Tichuanin Mizo khawvelah hianin infiamna hla phuah hmasa ber ka nih avang hian MFA pawh hian chawimawina min pe a, a hming pawh sawi ta ila ka tih lai hunah umm, MFA Mizo Football Association-ah upa taka ding ve tawh kha a nia. Chuti lai President, MFA President chu Zelal Hminglian a nia maw? Pu Zelal Hminglian khan e a ropui em mai. Ani hi chu mi sipisialist a nia. State player te lo ni tawh bawk a nia. Tichuanin thangthar ten kan mamawh ngawih ngawih tur hla rawn chhawp chhuaktu a ni bawk a. Chuvang a dam chhung atanah hianin Aizawl, Mizoramah hianin Lammualah pawh se, eng ground-ah pawh ni sela, infiamna hi awm ta sela, ticket man hi sing khat pawh niin nuai khat pawh ni se, a dam chhunga en duh chuanin free-a luh theihna tur hi card hi i peng uan tia, card min pe ta tawp mai ni. Tunah pawn ka la kawl reng a maw? Pu Zelal Hmingliana hming sign ngatin maw? Tunah hianin Lammualah te khuan inkhelh awm se, a ticket man hi nuaih khat lo ni ta se, free in mipa khat ka hruai thei, ka bodyguard tur tiang tluk a nih chu. Chu i bodyguard a chan tan pawh chu a chak awm hle mai. I rawn tang mai dawn a le. Chutah chuanin German ho pawh an lo kal a, khami tum pawh khan zuk kal ta leh i free tho dawn. Ka free tho ang. A va ropui ve. Ka dam chhung tan maw? Khalaiah khanin khati zawk, khati khanin thu leh hla lamah pawh ni lo kal a, mahse kha lamah kha chuan la lut chho rih lo ila. I Messi-a tunlaiah lo a. Tunlai hunah hian kha ka dinhmun kha lo awm sela, Messi hian Pu Rodailo tih dan a zir an tih tur hial khawpin i lo chak ta, ball i khalh pawn i lo chak ta. A ball i khalh loh pawh hian mi in ball an man a an tlanpui hi um phak loh i nei em? A ka neih awm hi ka hre lutuk lo a, ka khelh hun lai chuan ka khelh pui Burma ramah pawh Mizoramah pawh Vai ramah pawh ka khelh pui mihring hrim hrim hi ka um phak loh mihring hi ka hun lai kha chuan ka khelh pui lo hrim hrim tlan lamah maw? Nia, tichuan ih Mizoramah Aizawl angah te nia kan han sawi kan de kan han kir leh anga khatia i zuk helh hma khan hemi Tiau ruam vel la tang hian heng lai vela khua hi enge Mizorama hming nei hming lang tura a lawmman han lak pui emaw han chet that pui emaw kha i nei theih. I nei em? A nei ve e. North East ah hian Mizoram Captain Sangkhat Zakua 84 kum khan ka nia. Tichuanin Shillong ah nghah a nia. Chutah chuanin Mizoram hi pakhatna ka lakpui ve a ni. Sangkhat Zakua 84 ah? Aw. A ropui hle mai. North East ah maw? Aw aw aw. Chu chu ania tun upat hnuah pawh hian heng leh a chheh velah pawh hian ah kan lo thau ve tawh sia rawngbawlna lamah kan lut tawh a. Min hmu pha leh kan chin hria ten state player lo ni tawh, captain lo ni tawh ania an han tih hian min hmu pha lo chuan a palian vak bik si lo a, tawi ve sia a pianah. Footballer ni tur chuanin a ni dawn rem mawn le? Lo ti tawk an awm a, min hmu pha ho kha an thai a na em a nia kan hmu pha reng alawm an tia maw? An. Nia, tichuan Mizoram team North East ah champion no i ti chawi pui a, team captain niin i kaihhruai na hnuaiah chutiang chuan hma in han la a, in han thang i rawn chhuah a, a ropui khawp mai a. Chutiang anga Mizoram team i champion pui avang chuan hamthatna hmachhawp han dawn theih emaw, a chu chu dawn tak loh emaw ang chi han sawi tur te a awm thei em aw? A, ka tih lai hun khan Mizoramah hian First Division hi Power te, Aizawl Football Club te, PWD te, PHE te, tichuanin MAP te, khatiang khanin team kha a awm a, department khan team an din a ni. Tichuan lungawina tawk theuh kha player ho kha lawmman an pe a ni, department inelna a nih avang khan. Tichuanin Manipur ram lama mite, Burma ram lama mite, hmun dang danga mi kha i department khan player tha, talented nei ho khan sawm ta. Kei pawh kha sawm ka ni ve a. Tichuanin PWD ah khanin kan khel ve a. Kum hnih ka khel ve hman a ni. Tichuanin department ah sorkar chawmin kan han khel chho va. Tichuanin kan thiante pawh tiang ang khel kha an awm a, department dangah aia hlawh tha zawk ti khan insawn kual kha an awm a, kei erawh kha chu ka pa hian tuna kan centre hmun kan leilet hmuna hi acre 24 a zau kha a nia, chu chu ramngawpui deuh tel a nia. Ṭin zali nga vel chauh kha kan la thar a, hnathawhna tur kha hlawh che te kan neih ve kha an thawn pah zel bawk a, hlawhfa te an lo la keimah pawh ka hun awl ah ka han tihpui zawk zawk zel a, chuti chauh a nih avang khan hma la chak tawk lo khan mi ngai a ka pa khan maw khami enkawl tur khan min duh sia e bang mai rawh. In unau zingah i hmel hmu lo hian ka awm thei lo va, i rawn haw hman loh pawn kum khatah vawi hnih vawi thum tal inhmuh loh hi hrehawm ka ti sia, chuvangin rawn haw chho mai rawh tia min ban tir ta ringawt a ni. Bang lo ta ila SA emaw kha kan ni chho vang a, officer pakhat kha maw? Hetah kan luh ah te chuanin khela kha kan ni mai a, tichuanin kaisan lehna kha chu lineman kha a nia, chu mi hnuah chuanin i SA ah khatia lehkha thiam sang viau kha kan ni lo, marawh chu i SA level angah te kha chuanin i Kan han tawh ve pha mai thei ni. I kan thiam dan quality ah maw? Chutianga BAMA kha kan ni lo nang a, marawh chu i SA in a an tih theih tlangpui ang chi kha chu ti ve theih ah khan ka inngai ru ve maw? Mahse kum hnih emaw chauh service khan ka pa khan min ko chho leh ta. Tichuanin Champhai leh A chheh vel heng tuipui ral tih vel te tichuanin ih heng a tui chang ral ang chiah te hi chuanin ih ka hun hnuhnung lamah khanin Bulfek zawl khu in sawmnga pali vel an nih lai khan Champhai Eleven pawh hian min hneh lo a ni ih ka khelhpui i a maw Bulfek zawl khua hian khu tunah chuanin in zat nufa dawn chuan ni ve tawh a Bulfek zawl khuanin a. Mi an sawm a, yma leh Game leh VC khawtlang combine khanin kan vengah rawn awm rawh an ti a, tichuanin vawi hnih vawi thum min sawm kha avang khanin ka pa kha ka dil a, kan lei let awmna lo hnai ve bawk nen chumi enkawl tura min ti rau rau chu min sawm ngun sian hmai zawh awm a enge ka pawi ngaihdan ka ti a, tichuanin. Ka pa khanin min rem tih sak ta, kan awm chho ta a. Tichuanin Bulfek zawl hi vawi riat vel hi ka champion pui ve a ni. Tichuan Champhai Eleven pawh hian min hneh lo va, ka awm lai khan maw Tuipui ralah te chuanin vawi duai lo hi kan champion a. Bulfek zawlah khuan tunah khuanin khawtlang khuanin an hman sen loh khawp. I bel hei chhiat ni that nia bel inchuh lai hun te lo nia bel khu a khawtlang ina in zanu fa ina an hman sen lo khawp khu bel khu kan kap lah khu a awm ve maw tichuan a vawi khat chu tuipui ral hi MFA aiin kum hnih chauh a naupang a nia Mizoram Association a upa ber dawttu a nia tuipui ral Association tih hi maw Jubilee kum A Silver Jubilee kum 25 a din kum khan team 28 kan chhuak a, team tin khan duh duh lak awih kha a nia. Mizoram player tha kha Aizawl lam te an la nasa a, thiam deuh kha chu team tin khanin duh duh khan la a ni tlangpui a. Chutah chuanin a tawi zawng sawi ta ila, Sazep nen hian kan final a, Sazep khua hianin Ramhluna mi Defender tha Mizoram player hei state player ni lai vang lai tak mai kha an la a, tichuan eng veng tih kan sawi mai thei lo va, chu chu keeper Mizoram keeper first keeper kha an la bawk a ni. Kan han final kha leh a hming pawh han sawi ta ila ah Mavunga khanin winger atang khanin min rawn pe striker kha ka nia. Min rawn pet chho a, ka lo offside lo chu a ni ber ang chu. Aaa lei a mar deuh mai min rawn pe kha ka ke lehlam khanin ball kha ka lo khak nem a, stop lo khan ka lo khak nem ringawt a kha kan tlanpui a, aaa Ramhlun pa aaa Mizoram defender tha palian ve tak mai mi rawn um phei a, keeper Mizoram aiawh a keeper ni lai khan a rawn up phei ta, min kar che ta a ni. Tah chuanin a nichina kan sawi ang khan zir chhuak ve na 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 chu goal ri sia shoot ngai lo na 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 chu a rawn up a angle a rawn khar zim si a nin hnung lamah mi rawn um si ka ball khalh kha chu mi rawn um pha bik si lo kha chu ka offside lo a chuta tang chuan in hmu thiam mai ang a ani aiin goal lam kha ka hlat zawk tihna a nia mahse mi rawn um pha tlat lo ni ka ball khalh kha. Chutah a rawn up zim tawh si, kan suit mai chu kha aia chhunga ka pet chuanin amah kha ka pet per dawn sia, kha ai pawna ka pet chuanin goal ban pawn lamah kal dawn sia, goal ban thawi feih hian ih a ban ah zu tum lui ta ila hetin a ban thlak thla ta sela ti hian. A ban chu ka fuang mahse ka pet na ve ngang aniang. Khup leh tai i inkar ang vel aniang chu. A chet har tawk. Aw chet har tawk velah khanin kawh lutuk mai khan kan pet a, goal ban kha thawi feih a a goal ta a ni. Tichuanin ah. Thiante khanin vawi khat an pet goal a, anni khanin keiin vawi hnih ka pet goal a final nia. Thianten Thansanga'n vawi khat a pet goal bawk a, chuanin anni'n goal khat an rawn thun ve bawk a, thi uanin kan champion ta. Chumi tum chuanin mi khan mak an ti a nih ka ring bawk a, top scorer kha ka ni bawk a, kan champion bawk a. Aizawl atangin SDPO leh OC hoin an rawn kal a. A kum hnih khat chu ila khel thei anga a police ah Mizoram police hi football ah tih changtlun leh kan duh a, chuvangin training ngai lovin ih police ah rawn lut la, bel khat in a tan dawn nia, kum hnih khat chu ila khel thei ang min rawn tia min rawn sawm a, tichuanin a engpawh ni se ka pa thu awiin ka chan tha te. Ka lo pelh tawh a, tihian fate panga ka nei ve tawh a, engpawh ni se ka pa ka lo rawn a, ka pa thu ka awi ta sa sa chu ka pan rem a tih leh ka rawn join ang cheu nga, rem a tih loh chuan tih ngaihna a awm lo ni mai a ka ti a, ka pa kan rawn a, a khai Bawiha a ho mai mai, he lei let hi enkawl la, ei leh barah i tla cham chuang lo vang, i sawrkar hnathawh ngai kher lo e, kal lo vang. Mitia chu kan sawi duh lai chu sawrkar hna pangngaia hi PWD department ah leh police ah hianin ka tlansan ta ni chu. Chu chu i zawhna lai point a chu hamthatna football thiam avanga hamthatna sawrkar hna hi vawi hnih ka lo tlansan tawh a nih chu. Tum hnih maw? A nih chu nih chu. Nia i thil tawn te a ropui a. Thil nge sul hnu lian tak te Mizo khawvela awm chhunga reh tawh lo tur chutiang chuan i lo hnutchhiah a, i ropui hle mai a. Tichuan nia pa te thu awih thei tak pawh i ni tih kha chu tunah khan a lang reng mai a. Khalai taka pawh kha entawn tlak nge nia entawn tlak hle a ni tih kha a lang reng a. Tichuan nichina i han sawi dan an khan i nu leh i pa te chu A thang atangin i ti tiang aw, i hming an phuah chhan te pawh kha lei rem rap pha ve tak Pathian malsawm dawng tak chhungkua atanga lo chawr chhuak i nih avanga i hmingah pawh khan ro dai lova an ti kha a ni a. Chung zawng zawng te pawh chu i pa kaihhruaina hnuaiah chutiang chuan nangmah ah pawh khan a takin thil i rawn tawng chho zel a, infiamna huangah Nga Mizo ram team kha i han champion pui a lawmman North East ah te khan i han dawng a, chuan i ka lo hriat dan pakhat chuan nah chuan khuti laia India leh Myanmar sorkar pahnih tena ramri lui kan intawm Tiau kamah khuan Nichina i han sawi tak in leilet acre 20 chuang lai mai yak in nawr a en tawh i ti mai tih ang aw. Tuna lei rem ni tawh leilet hmunah khuan Zofa te tana chen fak awm lo ni tur a khawchhak Myanmar lam ram te leh Mizoram tan pawha A chenfak awm ni tawn tur khel mual infiam mite tan a buatsaih tum tih te kha kan lo hria a. Kha thil kha ka ngaihtuah a tha dawn hle ang a zawhriatna ka nei a. A chhan chu i sik leh sa boruakah hian kan lenna khelaia kan tiau ruam boruak hi a tha thawkhat a. Chutiang ang te chuan khalai hmuna kha football khel mual a engemaw training center Nge maw tak buatsaih i tum tih kha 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 engtiang tak hian nge i hnutchhiah in neih, engtiang takin nge hma lak dan in neih tih lai kha min hrilh thei em aw? Umm ni e, Thangthar te tana chhen fak awm hnutchhiah i ka tum dana chu Pathian rinchhanin aw. Khu til lai hmun khu a ram a zau va. Tichuanin tunah khuan chhanchhuahna center kan ti a. Krista thuhriltu ministry te kan nia, a hmingin speaker in ka la awm a. Chuti lai kan plan leh kan ruahmanna chuan hetiang hianin han sawi ta ila, kan hma lak dan. Tui kan la zo tawh a, chhun zan zawmin a lut thei a, kan hung him vek a, thir ban sangkhat leh zahnih, ban sangkhat leh zahnih feet ruk anga hla in kan phun a, bat bet uar thir hling nen kan hung him vek ta, a ina hi mi sawmnga leh za inkar khawsak theihna tur in pathum kan sa a. Tichuanin volleyball court khu chu cement in International in kan zut zo tawh a, tichuanin a awma te pawn an beng an beng tawh a, football ground zawka hi field puitling hi meter 120 a dung lam a vang lam 80 meter 80 Chu tura chu ka duang vek tawh a, tichuanin thingbul te pawh kan nawr tawh a, a chhuat a chei chiah hi kan hma bak ta a ni. Tichuanin field puitling training na tur chutiang chuanin hma kan la a, kan zo tep tih khanin hri kha a rawn lek ta, covid kha. Tichuanin Puitlin loin kan awm ta. Tichuan ramri a nih avangin Covid a lo reh tawh hnuah kan chhunzawm zel mai lohna chhan chu i Burma ram buai avangin Tiau hrut kha a ni sia. Chuvang chuan nangni ho hi i min bei tura training in ni tia i Burma sipai ten min rawn tih buai, min rawn hal kan sak te emaw, min rawn tih buai kha kan hlau avangin min chhantu khan awm mai dawn lo va, India sipai tan pawh khan a hmun a khuh a zu hla tlat mai a ni. Zokhawthar kha India sipai awmna a ni ta, Zokhawthar atang hian KM Kuala a ni ta a ni, kan center hmun hi maw, chuvangin kan chawl ta ringawt mai a ni. Bulfek zawl nena inkar khu KM khat vel a nia, Bulfek zawl khua pawn Chutiang buaina tawk ila min chhan hman dawn lo. KM khat vel kha ania maw? Chuvangin kan chawl ta tawp a tunah hian. Tichuanin ka tum bera chu thangtharte tana thil tha hnutchhiah ka duhna a chu hma ka la vat tawh a. Tichuanin tuna si Ronaldo te, Messi te, tu tu te emaw a rethei tanpuina atana an sum lak loh an dahkhawm NGO, Sum hi zu pur ve ka tum a ni. Chumi tur chuan hma kan la a, i GS an tia, Baptist a an hotu pa ber a hming pawh kan sawi nga, Biakliana a nia. Chu nen chuan kan inkawm a, Pu Biakliana chuan kum thum hi I thil tuma hi Zofate tan a tha em mai a, chuvangin i thil tuma hi a lo puitlin a, a awih awm a nih theihna turin kum thum hi lo ran fel phawt rawh u. Sponsor tur hian mamawh lutuk a, kohhran hawi zawng pawh ni se, tichuan NGO hi an fimkhur ve a, chutah chuanin i. Heti laia kum thum a lo zawh tawh hnuah chuan center-a awm ho kha video in kan la vek ang a, in volleyball court te, in football ground te, tichuan music lam zirna tur leh hetiang anga in hnu hma zawng zawng hi kan la vek ang a, a video in kan thawn ang a, an rawn kal ang a, a hmun nge an rawn proof ang a, tichuanin. Music lama instruction mi pahnih hian hlawh an nei ang. Volleyball-a coach leh manager-in hlawh an nei ang. Football-a coach leh manager-in hlawh an nei ang a. Tichuan Pathian thu lama thalaite zirtir leh nu leh pa tih theih tawh mang lo, thu awih lo, ngawl vei la ni chiah si lo, ruihhlo laka fihlim si lo, zirna beidawng tawh si, kaihhruai that intumna zawng zawnga hi I khawvel ina ngaihsan a nih avangin chuvangin in ei in tur pawh ni se, a thawka te workers ho hlawh tura pawh hi he NGO sum hmangin sorkar hnathawk angin thlabi hlawh a awm tawh dawn a ni tih kha min sawipui a ni. Chumi min sawipui thei tura kha ka zawng ve a ni keimah pawh hian. Tichuanin he Covid leh Burma ram buai avang hian Nunphung kha khaih lak ta ti hianin a heti a nih rau rau si chuan ka thil tuma hi Lalpa in min la khek sak ri a niang ka ti a, tichuan rawngbawlna lamah i kal mai a pawh. Covid leh eng emaw vel avangin eng pawh ni se heti lai sar hu lai hian tiin Bible School kha kan kal la kan zir nawn leh ta ngat a, 2022 kuma kha Bible School kal nan hun ka hmang ral ta, tun 2023 kumin erawh hi chu hei January thla kan la hmang zo lo ta maw? Chu chu kan hmachhawp leh thangthar te tana he Champhai District te tichuanin Mizoram tana te tichuanin Burma ram lama Chin Hills leh Zofa te Zo hnahthlak awm a hria piang te music lama training duh tan, volleyball training duh tan, football a training duh tan tichuanin nun siamna atana ih Nun kaihhruaina atana chutiang chuan ṭhangtharte tana ram leh hnam ka hmangaihna avangin mi hausa chu ka ni miah lo. Pathian rinchhanin chutiang chuan kum thum chhung hi hma kan la a ming chuan kum li ang a niang chu. Chutiang chuanin kum khatah hian kan home-a awm tawhte hman ral atan hian kan chhungkaw pawisa hi nuai ruk atanga nuai sawm inkar hi kum tin kan hmang ta a ni. Chutiang chuan ṭhangtharte tan hian i kawng sat engtu, ram leh hnam tan chhul sutu nih tumin hma ka la a, min ram ka hmangaih an ti a, mahse an neih an phal si lo. Hei hi na ka ti tlat a, an chang ngam si lo hi kawng kawh hmuhtu, sul su ngam nunna dah kham, kei hi lo awm tawh lo mah ila khawvelah hian ṭhangthar ten an rawn rochun zel tur, ram hmangaihtute entawn tur, tin, Zofate, Zohnahthlak tena an lo inhnahfak vena atana an training a, khawvel zau zawka khawvel puma i heti lai zir chhuak Zofate hian kan ti ve thei a ni tia khawvela i Zofate hi pho chhuah tumin i Pathian rinchhanin hma kan la a ni tih lai te kha min zawh ta chuan kan sawi a nih chu. Nia, a Ropui khawp mai a kha i thu han sawi han ngaihthlak khan a kham awm lo va, tin nia thil hi rilru zawng zawng tih tak meuh a engkim ti duh, thil hi a theory mai ni lo a a taka thil hlen chhuah duh mi i han ni lai te i entawn tlak khawp mai a, tichuanin nia chutiang chu khati khan kan duh tawk mai dawn rih ang a, ka han zeh tel hram duh chu thu leh hla huangah A duh ai sam tih maw kha? Duhthusam. E duhthusam collection te, i hla phuah dah khawm te, tin nangmah hrim hrim te pawh All India Radio ah a lo zu i thawm lo nei ve tawh e singer lo ni kha i ni lai te kha a ropui a, khatiang khan ah leh pek atana thu leh hla huang te pawh kha kan la sawi leh turah ngai ta ila, i hmalakna a ropui a, i hmalakna a ropui a, Pathian pawhin mal a sawm ang a, Rodai lova hi khawvelah a taka hmuh tur a lo awm tawh lo hnu pawha Zofate tana lamlian sialtu, kawng sulsutu ah Mizo arsi eng lian tak Tura kha i lo inthup rih a, mahse i tan kawng Pathianin a rawn hawng tan, a rawn hawng zel turah pawh ngai ila, ram boruak te, a bik takin khawchhak ram, kan thenawm ram boruak te pawh a rawn tha ang a, chutiang chuan hmachhawp ropui tak thlir tur kan nei a nih chu rawh maw? Pu Chhan, hmalakna ropui hle mai. Nia, tikhanin kan duh tawk leh rih phawt ang a.